sinh turong về tông chú cái thế mà sẽ sabat nung cha tên mình lâu ấy rõ sắc sinh tur mu mal re re lum tolo nung cha hum hal te kan han te mo hiền nung cha hum hal kan han la ti ni thing tlang pa tan chuan ana em sin ka sal huna chuan chumi khami chu ka leyang ka tia dream te ka nei ve ma se aseng huna chuan ti hian min lo ei sak zaka seng tur ka nei tum thil hi chu mo tur tu ta chuan ma han na tak em ko vai mi mun thio zau se mo ti hian an ei chua ko veka ma seng tur ka nei talo ka sal huna chuan chumi khami chu ka lei ve the to ka ka tia ka dream a tu nge tiang kom che lei duang nung cha hum hal kan tia kan chung te hi savo min se la tu nge lo mang atur tu tan chuan thil hi na sin ral khat atanga atur lo tuina lo hum hal em te hi mo aningot lo atur tu tan chuan chana na se ta kani sing tam fe man tur ka sal veng ka tia nung chain min lo ei zo sak kani kani ru hi ba han na tak em